Saltanna, Ziaktu, Hinana. Zanlai dar 12 chiah che a ni. Zela chu a mut hmunah chuan a mu meng kar a. Eng thil nge lo thleng leh ang tih chu a ngai chang kar mai. Chu zan boruak zet chu a vawt hik mup a. Ui bauh ri leh motor vei thawm hriat tur a awm lo. Thehmeh ang maiin a reh dak. Mut chhuah chu sawi loh Zela chu a harh tulh tulh a. Khap miah loa a men reng avang chuan a mit chuan a tuar hle a. Tunah phei chuan a mit chu a sen rum tawh mai. Zanin hi a muthilh theih lohna vawi ngana a ni tawh a. A taksa pawh chuan a tuar hle mai. Eng dang mah ngaihtuah loa ngun taka thosi len a en vang vang lai chuan Aw zawi tak hian a hun a thleng ta a rawn ti ta phut mai a. Zela room thim khup maiah chuan mihring ruang am ang tak, eng thil nge a nih tih pawh hriat loh lian tak mai chu a rawn inlar ta nih chu. Rim thang tak a lo chhuak zui ve zat bawk a. Zela chuan hlau hmel a lo pu miah lo a, a awm dan ngai chuan a lo awm reng a. Chu thla dum lian tak mai chuan Muang changin a khum lam chu a rawn pan phei chhat chhat a, a lo thleng ta. Tunah chuan a khum bul lawkah a ding du ta mai. A rim pawh a thang tawh kher mai. Zela room chu a rim chuan a khah nghal vek a. Zela chu chet sawn pawh a tum tawh lo va, a awm dan ngai chuan la awm rengin a khur ve bauh bauh va. A thlan fim pawh a lo bawl chhuak ve ṭiam ṭiam tawh bawk. A mit a khap lohna a rei tawh em avang chuan a mittui chu a lo luang chhuak ngei nguai a. A mit bawr leh a hmai chu a mittui chuan a chiah huh hneh tawh hle mai. Chutah chu thla dum lian zet mai chuan engkhaw sawi set set loin Zela a khuma mu meng kar mai chu a ṭham tho nuk a. Zela chu a khai kang vu vu a. Zela chu au chhuah a tum miah lo a. A khai kan ang ang chuan a awm tawp mai a ni. Meikhaw dum tak hi Zela room tukverh atang chuan a lo zam phei ngei nguai hlawm a. An bula rawn thlen chuan chu meikhaw dum tak mai chuan thla dum lian zet mai leh Zela chu a rawn tuam phui ta mup mup a. A tawpah chuan khawiah nge an awm tak tih pawh hriat loin an bo ta a ni. An dam laia thil tisual chu an dam lai veka hremna pek an ni. Nizanah hengte hi chu ti vek ta che. Nute tih hun nghak leh tawp mai. A hmingin nulai ni ve tawh a, i mawng hi duh ai chuan a rit mah mah a ni. Insiam tha deuh rawh, i awm dan hi miin an hriang tih a hlauhawm lutuk. A phun loh theih loh re re, phun loh tum pawh hian rawn tho chhuak vat teh. Delh hlum sa ei tum ringawt mai, tiin Pi Awmi chuan a fanu Zorin Mawi Zorini chu Zan lama a thawmhnaw pho a seng thleh fel lo a, sofa a dah tawm nei nuai hlawm chu thleh fel leh pahin Pi Awmi chu a phun leng lung a. Chaw ei dawhkan lo kil mek tu pa ber Pu Zuia chu chhungkhat nu chutia a han phun peng pung mai chu hmuhnawm ti hmel pu tak hian a lo melh leh zauh zauh thin a. A kha tawkin a lo nui chhuak leh hak thin bawk. Chhungkhat nu berin thawmhnaw a thlep zo ta maw tih chuan Room kawngka chu a rawn ri rak a, phak deuh lek luk chung hian an fanu Zorin Mawi chu a lo tho chhuak a. Bathroom chu rang takin a pan phei vat a, a hmai chu a va phih a. Chutih lai chuan nu ber Pi Awmi chuan chaw ei dawhkan chu panin a thlen phei hnu chuan a thu zui a. Hetih lai hian pa ber Pu Zoia erawh a lo kam fel diam tawh thung. Rei vak lo minute nga hnuah chuan bathroom atang chuan Zorini chu a lo chhuak ve a. Khawi lam pan ta lo chuan a nu bulah chuan dawhkan a kil zui ve ta nghal a. Pa ber Pu Zoia erawh insiam turin an nu nena an room chu a pan phei a. Zorini leh a nu chu chaw an ei chhung zawng chuan an inbe miah lo va. A tawpah erawh an kham hma hret chuan nu ber Pi Awmi chu tawng chhuak hmasa ah a rawn tang a. Bawihi nang chu kan fanu neih chhun ngawih ngawih i ni a. I pa nen hian nakin hun zelah pawh nangmah loah chuan innghahna dang reng kan nei miah dawn lo. Nang chu kan lei ro hlu tha ber mi i ni a. Kan tan hi chuan lunghlu ai pawhin i hlu zawk a. Rangka chak i neih chuan sum tam tak neih ang i ni a. I hmuh phak a awm reng turin i duh a. I hmuh phak loa a awmin i ngaihtuahna a luh a. A him ang em? tiin i rilru a ti buai viau ang. Rangka chak hlata i awm apiangin kha rangka chak khan i rilru a ti buai thin ang. I hmuh phak i bul lawka a awm erawh chuan i thla muang em em thung ang. Rangka chak nena tehkhin a ralah che chuan kan tan chuan rangka chak ai pawhin i hlu zawk a. Entirna mai a ni. Nang pawh hi kan tan chuan a rangka chak ang i ni asin. Kan thinlung rangka chak. I hrethiam em, ka fanu? Nula i ni ve dawn tawh a, engkimah i fimkhur a ngai. Bangte pawh hian beng an nei tih hria la, i tawngkam hmang fimkhur thin la. Sawi ta ila, mi pawi ka sawi angem tih thlengin ngaihtuah thin ang che. Nula mawng rit tak te hi nih loh reng reng tur. Nula taima leh tlawmngai tak nih tum tur. Zingah te hian a hma thei ang berin thawh tum la. I pa nena kan lo thawh chhuah hma hi chuan rawng te hi lo bawl peih diam tawh la, a tha ngawt ang. Miin an en thlak ruk reng i ni tih hre reng bawk la ka duh. Chhungkua inhauhna te hi a lo thleng a nih pawhin sawi reng reng suh ang che. Nakinah keimahni mualpho lehna a ni thei tih hre reng ang che. Mi bulai awmin awm dan mawi hria la, i mualpho chuan nang aiin a enkawl tu che i nu leh pa hi an mualpho dawn tih hria la, hawihhawm leh zawl dawh takin awm thin ang che. I nu leh pa hming that leh that loh hi i kutah a innghat a ni tih hi hre reng bawk la. Engkimah i nun fimkhur takin hmang la, uluk takin thil ngaihtuah hmasa phawt thin rawh. I tana tha lo tur chu ti miah suh. Inchhir hian awmzia a nei tawh lo a. A siam that leh theih dan tha ber chu inchhir miah loa hun hman hi a ni mai. Tiin Pi Awmi chuan a fanu Zorinmawii chu thu tha tin reng duhsakna leh hmangaihna chuan a zilh mial mial a. Zorini chuan, Awle ka nu, ka hre reng ang. I rilru hahna tur zawngin awm ka tum miah dawn lo a nia, tiin chaw ei dawhkan chu a thawhsan a. Pi Awmi pawh chuan a fanu chhan dan avanga lawm tih hriat takin Khi ver ver chung chuan dawhkan chu a thawhsan zui ve ta a. Pa ber Pu Zuia chu nalh em em mai hian room atang chuan a lo chhuak a. Ka kal dawn aw, Bawihte u, tiin a nupui leh a fanu duat em em mai te chu a thlah a. Tichuan office lam pan tur chuan in chu a chhuahsan ta a ni. Zorinmawi hi tunah hian an khuaa class 12 zirlai mek a ni a. Lehkha a thiam theiin a rilru pawh a chak hle. An khua hi Zamriai khua niin in zanga chung a ni a. Thingtlang khaw lian ve pangai tak niin Aizawl chhak lawka awm a ni nghe nghe. An khua hi a changkang hle a, kawngpui zau tak neiin a tawn tawnah building lian tak tak a ding khup hlawm a. Sorkar hmun pawimawh pawh a awm nual bawk. Hmunhma an nei thain a mitchengte pawh an vengva tlang hlawm hle a. Zirna pawh an hniam zawk zawk lo. Hmasawnna chuan an khua leh a michengte chu a tuam chhuak vek niin a hriat. Pi Awmi chuan Zorini ngawi renga lawng chair-a a thu a zu hmuh chuan, Bawi, ti ngei awm dan a va dik lo ve. Chaw ei lai atang tawhin i meng dul lap mai a, nizan i mu tha lo em ni? a ti a. Zorini chuan a nu chu rawn melh karin, Ka muhil thei lawk lo alawm mawle, ti chauhin a chhang a. Tho thurin dawhkana chawhmeh awm ho chu a belah a chhung lut vek a, thleng te a sil leh a. Nu ber Pi Awmi chuan hmun a lo phiat thung a. Zorini chuan thleng te a sil zawh hnu chuan a room ah lutin khumah chuan a thu thla hnawk a, a melh ngai chu a melh tlawk tlawk a. Nizana a mumang ang kha kar kal dah chhung zawng pawh khan a lo mang tawh a, thla dum tak mihring ruang am ang chiah, rimchhe zet kha. A than hara dar zat a en apiang chuan zanlai dar 12 a lo ri chiah chiah zel a. Mumang ni si kha a tak ang chiah hriatna a nei ang lawi a, kha thla dum rimchhe zet khan a kalsan hmain. A hun a thleng ta, nang pawh ka sal i ni ve thuai ang, rawn tiin Zorini khum chu a kal hual ta thin a. An internal test a hnai tawh hle a, an zirtirtute chuan vawiin pawh hian in lama zir mai tura tiin school an chawl a. An internal test hun a hnaih tawh nen a mumang avang chuan lehkha pawh a zir tha hlei thei lo va, a tihchhiat phah a hlau hle a. Zir lui a tum hram hram a, mahse a rilruah a zirlai chu a lut thei reng reng lo. A mumang bawk chuan a rilru chu a luah khat a ni. Zan lo niin a mumangah chuan kar hmasa a, a mumang ang bawk kha a mang nawn leh a. A mumang atang chuan a harh chhuak leh zawk a, a thlan chuan a taksa chu a lo bual huh leh vek tawh. A mutna bula a dah bottle chu la in tui chu a lem ri khawlh khawlh a, a phone a han hmet eng a, a ngai ang bawkin zanlai dar 12 chiah chiah a lo ni. A rinsa mah ni se mak a ti hle a, mak deuhin a mumang chu a hlau ta tlat a, chhin khat pawh chhing eih loin a tlaivar ta ringawt mai a ni. Zing khua lo var a, Luhai bur leh taksa sil thum chung chuan Zorini chu a tho chhuak a. Chuan eikham zawh rual chuan a rang takin school kal tur chuan a insiam zui rawk rawk a. Kin deuh lawkah chuan school kal turin a chhuak zui ta a. Classroom ah chuan a thiannu Sangzuali chuan mak ti takin a lo en a. Zorin, i van zir nasa tawh awm em em, i mit a val kulh alawm, tiin a nuih sen sen a. Zorini chuan chhang ta mai lo chuan tukverh lam a hawi ta daih a. Chutah a han hawi zau deuh chuan an school library room bulah chuan thla dum lo ding reng hi a hmu hlawl a. Chu thla chuan a rawn melh reng anga hriatna a nei tlat bawk. Chutia a han hmuh takah chuan a thauah manin a hmul thi te chu a rawn ding nghal sung sung a. Mahse mak deuh maiin chu thla chuan a rawn ko tlat a hriatna a nei a. A bengah chuan a hminga a rawn ko ri chu a ri tluk tluk a. A va melh ve reng lai chuan a bula thu Sangzuali chuan a mit zawnah a kut chu lo vai lauh lauhin, Zorin, engei en a reng a, a va hmuhnawm awm em em ve. Rawn tiin tukverhah chuan a rawn dak ve a. A hawi deuh vual vual a. Engmah a hmu ve lo aniang, ner nang nang chung hian Zorini chal chu a zu deh sak a. A lo sa vur tih a hriat chuan, Zorin haw, office ah damdawi ka lak pawi ang che, tiin a thiannu chu a banah kaihthawh mai a han tum a. Zorini erawh chuan a melh ngai chu a la melh char char a. Sangzual, library room ah sawn a awm, rawn ti chhuak thutin classroom chu chhuahsan a rual a. Sangzuali ngaih tha lo chuan a thiannu chu rang takin a zui ve ta nghal a. Sangzuali'n thaw hlawp hlawp chunga library room a thlen chuan Zorini a hmu mai lo. Han koh chiamna chi a ni si lo a, tin library ah hian teacher ten kal hun bi an siam thin a, chuan duty an awm bawk. Amah erawh chu chhun chawlh lai a nih vangin a awm lo hlauh a ni. Tin deuhah chuan lehkhabu tla hnawk nuai karah Zorini chu a va hmu a, a kutah chuan file lian vak lo hi a lo keng va bawk. Sangzuali chuan ṭi dakin, Zorin, duty lo kal hmain chhuak vat ang. Zorini erawh chuan, Hei hi lo en ve teh, a ti ta daih a. Sangzuali pawh chu hawi kual zuk zukin a ṭhiannu bulah chuan a va ding a, a ṭhiannu file ken chu han bih vein an chhiar chu an phu zawk. Kum sangha zakua 98 February ni ruka tual thihna, Class 12 zirlai Lalthan Zela, kum 18 Zamriai Higher Secondary School tiin a lo inziak kulh a, a hnuaiah chuan a thih dan tlangpui leh a bo dan vel a inziak nual bawk. Chutah dar lo riin Zorini chuan file a mi lehkha chu a pawimawh tur deuh lai chu a pawt thla a, hmanhmawh takin Sangzuali nen chuan an chhuak leh ta a ni. Classroom an thlen chuan engmah han inzawhna hman emaw a nih loh vang chuan Sangzuali chuan a thiannu chu mak ti deuhin a han en leh thin a. Chutih laiin Zorini erawh chuan a thil hmuh chhuah thar ringawt chu a ngaihtuah ve thung a. Engvanga kha thla dum khan an school library a hruai lut a, Kha file ber kher kha engvanga hmuh tir nge a nih tih te chu a ngaihtuah a. An sar zawma thusawi chu pakhat mah pawh a hre ve lo. Hun chu lo kal bek bekin ban dar a lo ri a. An haw kawngah chuan phur fahran hian Sangzuali chuan a rilrua kamtu chu a thiannu Zorini a zawt ta nge nge a. Zorin nga tinge lehkha kha i pawh thlak a? Sangzual, min pui thei dawn a nih loh chuan hre turin ka duh lo che a nia. A chhan chu maw, i tawrh ve phah ang tih ka hlau a ni, tiin a ding dat a. Sangzuali chuan hriatthiam loh hmel fe hian, Zorin, ka thian i nia, i buaina chu ka buaina alawm, tiin Zorini bulah chuan a han ti sap a. Chutah Zorini bawk chuan, Ih maw Sangzual, kar khat chu a ni tawh. Zan tin ka khum bulah hian thla dum hi a rawn inlar thin a, mumang nge a tak pawh ka hre lo. Mut pawh ka muhil tha thei ngai lo. Chuan vawiin chuan kha library room ah khan kal turin min ti a, tichuan he lehkha hi ka hmuh turin leiah khan a lo dah a, a tih chuan Sangzuali chu Zorin thil sawi zawh tak avang chuan a ding ngil zuk a, a mak ti bawk si hlau bawk si chu a khawng awt mai a ni. Sangzuali a rawn ziah leh tak hnu chuan Zorini bulah chuan, Zorin tinge thla hian hepa file hi a hmuh tir che a? tiin a zawt a. Ka hre mai bik lo, amah ni maithei ni. A nih loh vek pawn a chhung hnai vai tak pawh tiin Zorini chuan lo chhangin in lam pan chuan an kal chhunzawm leh ta a. Zan a ni a, Zorini chu an internal test a hnaih tawh em avang chuan lehkha zir a duh thawh ve hle a. Amaherawh chu, vawiin lama a thil tawn teh hrep avang khan a rilruah lehkha chu a lut thei der lo. Chutah Zorini chu harh chhuak zawk ang maiin a ding zawk a, a bag chu a va hai rak rak a. Vawinia mipa file a hmuh a pawimawh lai tur nia a hriat a pawh thlak tak chu a la chhuak a, a lehkha zirna dawhkan te ah chuan a ti pharh a. Chhun lama a chhiar zawh hman loh chu a chhiar zawm leh a, chutah chuan zan dar 11 leh a chanve a an study camp nei chu zung turin pawnah a chhuak a, a rawn kir tawh lo. A tukah pawh an hmuh tak loh avang chuan a haw nih ringin teacher te chuan a chhungte an bia a. Mahse a lo haw miah lo. Chutah mang angin police te puna an han zawn chuan an school thlang kawrah a ruang chu hmuh a ni a. Engvanga thi nge tih hriat a ni lo a, mi kut tuar emaw a ni lo. A taksa ah chuan sawisakna hnu hma engmah a awm lo. Doctor te chuan heart attack a nih an ring a, a ruang hmutute chuan a zangthal zawng a lo muin a lo meng kur a, thenkhat phei chuan an hlau hle a ni, tiin a lo inziak a. A thu ziak chu a hawrup a chhiat danah tu emaw niin a hmanhmawh taka an ziah hi a ang a ti ber. Chutia a chhiar zawh hnu chuan a dawhkan hnuai pawh dawhah chuan thlepin a dah tha a, a zirlai chu rilru pe lo zetin a zir zawm leh nghal a. Chutia rilru a lut miah lo a, a chhiar ve reng takah chuan kin deuhah chuan a lo inchhiar tui ni tur a ni. Zimar ṭalh ṭalhin a ham leh bai bai ṭan a. A mutna banga sana a han en chuan zan dar 11 leh minute 58 chiah a lo ni a. Ni e, zanlai dar 12 a ri ṭep tawh a. La muhil lo mah se kha thla dum kha a rawn inlar leh phah ang em? Nge ni a, khumah va lawnin a muhil der zawk dawn. A nu leh pa bulah a kal zawk dawn nge? Sana chu a melh leh ta tlawk tlawk a. Zorinin a hriat thiam loh chu engvanga he thla dum hian a rawn ti buai nge a nih? Tin, zana a hun a thleng ta a rawn tih ziah kha eng nge awmzia? A mumang a rawn inlar nge ni a, a taka a thil tawn mumang anga a ngaih mai zawk. Zanlai dar 12 a ri ta. Zorini chuan ngaihtuah loh hram hram tumin a lehkha zirna dawhkan chu a bawh a, a beng a hup bawk. A maimi chhing tlat a, a room kil tin atang chuan en rengtu awm ang tlata hriatna a nei a. Mahse a hawi chhuak ngam tawh lo. A nu leh pa te room a va tlan lut tur pawhin tunah hi chuan a thei kher lo ang. A khurh nasat lutuk avangin a khup te chu a sai hlak hlak a, a ka te chu a chih vek hialin a hria. A beng bulah chuan, A la tawp dawn lo, in thlah zawng zawng hi ka salin ni vek dawn, rawn tiin nui ri uar uarin a zui nghal zat bawk a. Zorini hlau lutuk chu a au chhuak that a. Tawp rawh, min kalsan rawh, nang ramhuai bawlhhlawh! tiin a theih tawp a ring chuan a au tuar tuar a. A nu leh pa te chu hmanhmawh takin a room ah chuan an lo tlan lut nghal a. A nu chuan, Mate, eng thil nge thleng? Tinge kha te i au vak vak a? tiin hlauthawng rul zet chuan a va kal hnaih a. Zorini chu a lo thaw hlawp hlawp a, a nu leh pa hmel a hmuh chuan a hahdam sawng sawngin a hria. Bawihte, enge thleng han sawi teh? A pa Pu Zuia chuan a fanu hlau tih hriat taka khur zawih zawih bulah chuan a han ti a. Zorini chuan engtin mah a lo chhang lo, a la khur hlak hlak mai. A nu chuan a kuah a. Chutia rei fe an awm hnu chuan Zorini hlau lutuk pawh chu a zia deuh ni tur a ni. A dawhkan hnuaia a dah lehkha them chu la chhuakin a nu leh pa chu a pe nghal sawk sawk a. Mak ti zeta an fanu en pah chuan a lehkha rawn ken chu lak sak vatin an han chhiar chuan mitthi tho leh hmu ang maiin an meng bial kawk kawk a. Chu chu Zorini chuan a lo hmuh hmaih lo nasa mai si a. A nu leh pa te chu chiang zetin a melh ran a, chutah a pa chu rawn thaw chhuak hawkin, Zorin, hei hi engtia i neih nge? Khawiai hmuh nge? A aw atang chuan a lawm lo tih a hriat. Tlai khat Zuia chuan a unaupa chutia mi a ang mai a awm chu a hmu thei ta ngang lo a. Zela pindan lam chu panin kawngkhar chu a kik karh karh a. Mahse chhangtu an awm lo. Kawngka pawh chu a inkalh loh avang chuan muang changin room chhungah chuan a lut a. Mahse room chhung chu a lo thim vek. Ni e, Zela hetianga a awm hnu tang hian midang nena intlawh pawh a duh lo a, a room ah hian a awm ngar ngar thin. Chutia Zuia Zela room a lut ta pawh chu a hawi kual hruk hruk a. Zela chu a han koh pawh chuan rawn chhangtu reng an awm lo. Khum sir lamah chuan a han hawi a, a unaupa Zela ngei chu hlauh nei tih hriat zet hian a lo thu tawm a, a va pan hnai nghal a. Zela, i tha em? Zuia chuan a han ti sap a. Mahsela Zela chuan a chhang eih lo. Chutia Zuia'n chhana a dawn tak loah chuan a darah zuk puanin, Zanin chu school ah i rawn kal ngei ngei a ngai tawh a nia, a pawimawh lutuk, tiin a chhuahsan a. Chu zan ramtuk thla ni ruk 1998 Zela thih zan kha a ni a. Zirlaite leh an science teacher chauh chu chu Zamriai Higher Secondary School-ah chuan an awm a. Zan dang ang lo takin thli a tho vuk vuk a, thlipui tleh tur te pawh a ang rum rum hial a ni. Zan dar 11 a rik chuan zirlai naupang ho chu anmahni mutnaah theuh an mu fel vek tawh a. Zela leh Zuia ngei pawh. Mahse engemaw hian a mawlh ve ve a, an muhil thei tlat lo. Chutia darkar chanve dawn lai an men tak karah chuan thawk leh khatah sava chi khat ring zet hian a rawn hram ta thut a. Chumi rual chiah chuan Zela mu chu tho thutin kawngka lam chu thawm dim tak leh muang chang tak hian a pan a. Zuia ngaih tha lo chuan Zela hnungah chuan a zui a, school thlangah chuan an chhuk thla a. Zuia chuan, Zela, khawnge kan kal dawn? Aw khur deuh hlak hlak chung hian Zela chu a zawt a, mahse chhanna erawh a dawng lo. Chutia an kal tak zelah chuan an school thlanga kawr chu an zu thleng thla a. Kawr an zu thlen thlak hnup chuan Zuia chu a hawi kual a. Chutih lai tak mai chuan vawi leh khatah Zela chu thla dum lian tak mai hian leiah chuan a phih thlu dawp mai. Chu thil Zuia'n a hmuh chuan a unaupa chu buaipui a han tum a, mahse a che sawn thei miah lo. An kal tirh a rannung hram thawm hriat tur pawh awm miah lo kha tunah chuan thli a rawn thaw vuk vuk a. Chutia Zuia chu sawn thei lo leh engmah ti thei loa a awm lai chuan a unaupa Zela erawh chu thla dum chuan na takin a sawi sa a. Kawl chu a rawn phe eng sawk a, Zela thla bar hmel leh Zuia beisei tih hriat taka a rawn melh chu chiang takin a lang a. Mahse mak tak maiin thla dum lian tak khan Zela chu na takin sawi sa mah se, a taksa ah chuan engmah a lang lo. Zuia chuan a unaupa chu a khawngaih em em a, a theih tawk tak meuh meuh a chetsawn a han tum lahin a chesawn thei bawk si lo. A tawpah erawh chuan a unaupa pui tur chuan a che chhuak thei hram a, thla dum pawh chu chawp leh chilhin a bo hmak. Zuia chuan a rang takin Zela bul chu a pan phei a. Zela ni khaw hre lo lek lek tawh bul a thlen hma hret chuan Zuia chu hmuh theih loh hian a rawn man nawk a, leiah chuan a paih thal dawp mai. Zuia hlau lutuk chu a phir pui Zela pawh ngaihtuah chang tawh lo chuan an school lamah chuan a tlan chho ta daih a. An riahna classroom a thlen chuan a mutna phah chuan a inlukhup ta ringawt a. Nichin lawka thil thleng te kha a mumang mai mai a nih a ring a. A rilruah chuan zingkhua a lo var leh hunah engkim chu a pangai leh vek ang a, Zela pawh a bulah him takin a lo mut ve ngei a ring a ni. Ruah chu nasa takin a rawn sur a, Zuia chu a muhil thei mai lo. A unaupa mang ang au ri mawlh chu a bengah chuan a rawn ri tluk tluk a. Engtin tin emaw Zuia chu a muhil ve ta a. Khua lo var a, Zuia chu a harh a, hneh zetin a han inlet thawk a. A unaupa mutna chu enin a lo ruak huai tih a hmuh chuan nizana thil thleng zawng zawng kha a hre chhuak leh ta uar uar mai a. Tho vutin a han hawi kual thuak thuak a. An zirtirtute riahna lam chu pan vatin zan lama thil thleng te chu bah deuh nak hian a han sawi a. An zirtirtute chuan an lo awih lo kher mai. Classroom lamah Zela an hmuh tak loah chuan Police te punin Zuia sawi ang ngei chuan an school thlangah chuan thia chhar a lo ni ta a ni. Tun hunah Zorini chu an school chhawng chung berah a lo lang a, a mittui chu a luang chhuak ngei nguai a, a hnungah chuan amah chiahin a hmuh theih thlarau dum meikhu ang maia khu chiai chiai chu a ding reng bawk. Zorini ngaihtuahnaah chuan a chhungte he khawvela a thiante nena hlim taka school an kal ho thin lai te, a nuna hun hlimawm tak a tawn chhoh hun lai zawng zawng chu a rawn lang zut zut a. Muangchanga a thutna atanga dingin tukverh lam chu a pan chhat chhat a. Chutih lai chuan Sangzuali erawh chuan a thiannu awm lo tih hriain a lo zawng kual ve mek bawk. Zorinin tukverh bul a thlen chuan tukverh chu a hawng a, a khur der der a. Zorini hi a thih a ngai. Zorini a thih chuan Pu Zuia hian fa dang a nei tawh lo va, thisen zawm dang pawh a nei tawh hek lo. Hmana ta tawh Pu Zuia thlahtute chunga an an chhia a thlen zel loh nan Pu Zuia thlahte hi an boral vek a ngai a ni. Zorini chu vawi leh khatah a zuang thla thut a, a ri chawrh a, a bak chu a thim ta hmuk mai. An school naupang zawng zawng chu school tual zawlah chuan an lo pung khawm a, Sangzuali ngei pawh a thiannu ruang chu a melh tlawk tlawk a, a mittui chu a dir zaih zaih mai. Chutia a din reng lai chuan a hnung lamah chuan a hminga rawn kotu hi an awm tlat mai. Sangzuali chu a hnung lamah chuan a hawi let a, chutah a thil hmuh chu a rap kher mai. Zorini ngei chuan thisen kai hnuang chung chuan Sangzuali chu a lo nuih ver ver a. A tawp ta. Ka channel hi i lo la subscribe loh chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve la. He thawnthu hi ngaihnawm i tih chuan i thiante kha min lo share sak ve dawn nia.